ole ka channel min lo thlir sak tu zung zung te chi bai le vek u le tun tu ma chuanin thutlem ka han soi lokanga hemi kan channel hi apui mo em maya o atangkai viau boka a thei patop min lo the dar pui tu te awangin o ka hlo tling iti mayang o bautuar mek te ala report chia si lawa khatianga vaulo tuara rilru she om taka lo om mek te po khan an lo ngai thlafu a chuwang chuan an mani vau nakal mek te po kha atop pha ani chumo chuwang chuan he channel hi poimo tak meu mewa tin aziak te ka chiar lem lova ti chuan ka ron soi pop pop mai thina ni a I ka tong te po a ron bahla ve deuh nuaya a bahla lai te po kha kha han skip chuang lova ti khan ani ang khan ka ron upload ve mul mul mai zela angai thak dan min lo thiam sakanga ti chuanin min the dar sak pia lama le I hemi min lo view sak thin tu te shim khan min lo like sak ve zel ram ula ti kha karon ngen bokani chu ti chuan advertisement pakhat chia kan soi lokanga I HDFC bank a hianin o child plan an ti mai no pangte puala o da hi apui mo em maya hei hi mi tam takin an chhor to a keimani kaltlang khan ti chuanin hemi hi no pangkha o no pangpal khan du le pa khanin account in honganga in fa te pahni po a thei ni chu in nomini tan in fa te ti chuanin I kum sari kha atlem berania chuanin kum khata sing ni sanga kha ada thei tlem berani ta a ma se athen chuanin kum khata nuai khata tanga nuai ni nuai som thleng po o khatianga da kha an oma ti chuanin kha I alak da hun chung kum tlem ber kha kum sari ani ta a ti chuanin kha mi kum sari chung khanin nulama kha chuanin I alak thei tho to ti na ni chumo ti chuanin school kal no pangron in da rei thei kha chu in thu ani a da rei thei lampang kha chu mo ta chuan in fa te school kal rual kha I nge in lo da tau na khan aron chom chho don ta a chu I atha em maya kha mi tam takin an chhor to a chu wang chuan o lati du zel te inom chuan min ron bia anga phone number te kanin pe anga bank lama po ati fel ngal thei ani mo khang kha I mumal takin chu I in har sanna phusuk na turen tirnan mishing chu kan hmalam huna hriat lo wang khanin I khatia poisa in lo da keu kha o in fa te school kal rual an ron ni khan engtin nge admission tur ni ang engtin nge ni ang o ti a in ngai to buai ngai lovin khami poisa khan alo tum char to mai don ani chu in fa te hau tak na zong kha chu ka han soi zuai loka nakina plan dang po ka ron soyanga I sarkar na thok tam ni lawa pension scheme ang chi ron om kha atha em mai boka kha nakina ka ron soi fia le don nia next sa o ti chuan tuna dan chuanin o hemi enge kan case kallai ang chi ho ti mayang a fel to ang chi te kha I kan ron soi le thuak ange o I ka thuron soi hi o kan soi to ang khan o voice record te po du chuan ada thei ka nei thei mo maro chu atul ber lawati room midang vati mual pho thei na ang chi te tu mo lawin ngai bel tur ang chi ni lo te kha lo om pal theya tin atul ber lem na ve khang kha chu hei amwal pho thei na thil lam te ania an chanchin kha an chanchin ngor ringot kha karon soi thinanga message o ss sa te po kha a om chau thona ma se khang kha karon tilang ngai don lawani mo chu nang ma ni tu poinin lo la tok thei kha tianga khanin a thu kha tok mai ro se ti mayang o ole man deuh lok khanin o kan thian nu kha o nu thawi ania iti mai te angama kha ti chuan sum te po anei ve deuh rawa hama kha ti chuanin tlangwal pakhat khan a ron ngai zong ta a an hanin ngai zong reya am mi pa khanin o azar thiam boka I nupuya tan kan yang che ti te khanin o anin tiam ta a in nei te po kha tiam ta hiala I ti chuanin a meichhia chuanin
tak tak emoti khanin a pasal tur chu ti khan alaka khan sum te pawh kha alo ui vak lova a lir thei te pawh kha lei sakani chumo ti chuanin lir thei te lei sak mai pia lama khan sum tam tak kha a seng iti mai te ang kha pa tan khan ma se in nei ti ni kha a om lova a bekhat deuh tel tela nuama chen iti mai te ang kha pa khan ti chuanin a du du khan atla vel ta a hnuwa mi ka tanga hriat dan khan le ama te pawh ava biak khan a ban tatlat mai ni chu ti chuanin nupui nei atum ti ang thawm te kha alo hreta a kan thiani chuan ti chuan a ril ru kha a hre om em em mai ni chu a sum le pai sen so ang kha chu thu hran lo ni se alo hmangai ve to a ti chuanin alo du ve to sia a ril ru kha ana a hre om em em mai ni chu mo ti chuanin chunu chuanin min ron bia a ti chuan engting nge ka ti ang hetiang ani don ro ro chuan ka sum te pawh hi hmu le ka du a kawta kalila ka ti la chuan ama chuan a hlau lo ro puya I phalamin lei to alom I du le kal ro ka hlau lo khoi kawta pawh kal la ka hlau lo ati ani mo ma se khang kha mi pa khan khatiang khan an ti tur ani mia lava a chan chu dodin thu atiam tlata a mi pa a thiam lo na chu mo dot khan thu atiam tlata ka ne yang che atia a hmangai dera I mi pa gold digger kan ti ang kha ni chu mo I sum hmangai na ti ang chi kha ti chuanin khatiang mi kha alo ni si ta ka wang khanin kan thiani pawh chu aril ru kha hre om em em a aron vo pung na sabok sia amang ang ani chumo ta chuanin nia mi pa chu an vo pung na thina ni turo ma se mi pa vo pung na kha I danin thiama chantir khero chuang lo ti kha kan hriat apoimo a eng ang pon min vo pung ma sela I kan dik miao chuan huai sen takin dan kha kan pan ngam mai turani mo kan dan shemi tam tak te po an lo in ring reng I thiam chan na hai chuak tur khan mo ti chuanin kan thiani pawh chu hlau reng reng so eng ang pon vo pung che sela ko ta chuan kal pop ro kal ro ati na chuan a chan chu a bum tu zok che ani a nangini bum lova chu wangin alaka poisa I sen so na zong zong po in bum na thil ani awangin vakal la ti chuanin I chu let thei ka ringe ka ti a ti chuanin ukil ron tur ang te pawh kha kan hanin hril nok nok ani chu mo ti chuanin an vati fel ta ani an ni pawh khan mo khatiang ang chi ki kha atam em em maya ti chuanin nula le tlangwal in ngai zong chu thu hran lo ni sela mani nupui hlui te pawh vo ton ton mai mo za mo te nom tak tak hmanga vo an sum thaw chhuah ang la ei sak tum mi pa te kha an om bawk ani chu mo an nupui te man tur pawh nupui te bek atanga an bial nu te bek atanga phor ngam mi pa te khan om ani chu mo khatiang laka khan film khur em em tur ani a tin ngai zong inin nei ani po in sum le pai kha ma chuan ma sak lo tur I nei ani ti kha I ngai zong khan a hre tur po ani lawa tin thil tul ber ani lo sum wanga in mangai na hi chu engma ani lawa a tlo lo chu mo chu kan hriat tlan kha a puimo em em a ti chuan tin nupui te han in vo khur khur ti ang chi te nupui hlui te va vo ang chi te kha tun la ya a om tam maya khatiang ang te kha a thiang reng reng lava ni mo nupui te va vo kha khatiang a nupui te va vo a ka nei thei lo che chuan ka in ti hlumang ti ang reng nang po I thi ang ti ang reng kha khatiang vo pung na ho kha dan hma a meu le police ina an han man to meu kha chuan an vo pung ang kha an ni to ngai lo ania hlau su ti kha karon soi du boka ti chuan khang mi te kha chu enge kum thum lai te po zela khung thei ani chu khatianga mi zalen to mo nun zalen lo taka an lo va siam na man te enge
i thlabar le ril ru she taka an lo va siam man an lo vari grab man kha asang ani chumo sum poisa te po a toilet tir theya zela tan tir thei bokani ti kha ka ron soile mola o thathe mi ka ngai thei sa soi tur hi ka nga si a then te chu tu na la bwai pui mek lai te po ka neya ma se khang kha chu akim changa soi kha alarem chia lawa state dangami te po an ni a khatiang kha atam em mai ni chu tun lai chana chuan apui mo ka ti ber chu ngai zong te in neya nu pa in ni po in o six video te hi siam mai lo tur a chan chu kan hmalam hun mi hring in a hriat lo in ngai zon lai in du hleu lai te in nei hlim in du hleu lai te ang kha fa pahnih khat in lo nei chuan adang dai to ani mo chu wang chuan in pasal te mi zia po kha alo dang dai thei zungul po an lo ve thei ruk ru miswal tual that po an lo ni thei khang tiang huna khan in then lo thei lo ang hun kha alo oma chu wang chuan in khang six video ti ang ring lo record kha atul na pakhat na om lo mo ni khang kha nang ma ni volet tu tur che u ani ti kha i ngai to sham ula fing takin kan ka mei chiat pui te kha om ro u ti kha ka cha mul che u i tin mi tam tak chuan o i kan at man kha in tuar mek ani chumo kha i apoi ka ti si ma se angai na in hrele si lawa a beile dan in hrele si lawa i kein o kalau khongai lo thei lo cheu iti mai te ang kalau lai nat ve box si cheu chu wang chuanin o karon au chuak vele pop pop mai thina ni hi in tan hian chu wang chuan lo huai sin le phot mai ula in ril ru she takin du lo ula da na ti kha sia ula chu pan na chang she turin in ti chak ula ni e atul ang in chu state danga tang te pon ka number eng tin e molo ne ya min ron be pop te in oma kalom tak mewa tlem in ril ru hana te kalo chok the kha ke po kalom tak mewa ni ti kha i ka han soi du ole ka soi thui le ta ma to tu na tan chuang kha khadu tok le report mai la eng po ni se kanin mu le ma zonga tan chuanin lo dam le phot ula lo hri sel ula lo in enkol thale phot ula tuna tan chuan bye ri le phot mai o